Awle, zan in atangin story thar kan ngaithla leh tawh ang a, khawngaih takin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Tata i bungkhatna ziaktu Tony Ralte. A in tharah chuan a hawi kual hrek hrek a, in ropui lutuk tia sawi tur chu ni lo mah se in pangngai tak erawh a ni. An chenna in ve teh lam ai kha chuan a zia lutuk mah mah. Hei i pindan tur aw han en kual teh titu chu a melh zauh va. Ngawi rengin a pindan tharah chuan a lut ta a. An inluah a, a nu nen an pindan inṭawm tiat zet kha a ni awm e. A thawl dawn rek rek khawp mai. Bungrua han dah mawi khawp a nei ve bawk si lo. A nu chuan, A nuam em? tiin a rawn en a. Bu nghatin, Aw, a ti zawi sap. A nute kal hnuah a pindan tharah chuan insingsa nghal a. A thawmhnaw tlemte chu remfelin khumte pawh chu bedsheet a thlak a. Hotel-a thleng angah a inngai deuh. Hei hi a duh dan a ni em tih erawh a hrethiam lo. Hrethiam tur pawn a la nau ve bawk a, a puitling lo chi a lo ni bawk nen. A insingsak zawhah a inbual a, a khawvel lo danglam ta chu engtia dawnsawn tur nge tih a ngaihtuah buai peih lo. A ho mai mai. A awm awm a, awm ve tawp chu a duh dan a ni. A inthlak zuah inhnuai a chhuk chu nula hmaifai ving veng hian, I ril a ṭam em? a rawn ti vat a, a lu a thing nar nar. Filter a tui chu a in khawlh khawlh a, a la ṭi ru hle tih a hawi hrek hrek danah chuan a lang reng. Tih tur em em a hriat loh avangin thlang lama bathlar zau deuh mai indawh duaiah chuan chhuk thlain pangpar mawi deuh deuh chu a thlir kual a. Eheu, kan tata hi chuan pangpar te i lo ngaina ve tawh a ni maw? titu lam chu rang zetin a hawi a, a nu pasal a ni, a lo nui sung bawk. Ka ngaina lo chuang hleinem, a ti nghat a, a la nel tak tak thei lo hi a inthiam lo lek lek thin. Lo lut lawk ta che, i unauten rawn thleng tawh a, a rawn tih chuan a hnual ru hle. A chhan sawi fak tur erawh a hre lo. A lut ve mai bawk a. Living room zau deuhah chuan amah ang rual hmeichhe tleirawl hmeltha leh nu zet mai bakah amah aia u hlek tur mipa inchei duh dah zet a lo ding ve bawk. An lo melh ran avangin a zam lek lek. Hei hi Mafeli a nia, chuan hei hi Rinpuia. Chuan in unau nu thar hi Tatai a nih hi aw, inchibai rul e, a passion chuan a ti zung zung a. An inchibai ve mai bawk. Mafele chu a nui sang a, Rinpuia erawh chuan melh pawh a melh teh chiam lo. Mafeli nen kum khat chhuak an ni a, Rinpuia hi an ni aiin kum thumin a upa tih a hnuah a hre leh. Mafeli chuan First Sem BA a zir mek a, Rinpuia erawh MA English a zir thung. An zanriah hmasa ber chu a puar leh puar loh pawh a hre mang lo. A zah vang pawh a ni chiah lo. Chawhmeh an ngah ang reng chia hmeh ber tur a hre mang lo a ni. A nu chuan a fahrawn te chu a be bawrh bawrh a, nu hrawn nih a tlin dawn hle in a hria. Nu sual tak kha a ni lo ve bawk a, a lawmpui thei ngei tur a ni. Ni e, amah avangin kha chen rethei bak berin a lo awm tawh a. Tuna a hlimna leh nawmsakna a hmuh hi thinlung taka a lawmpui theih tur a ni tlat a ni. Chaw ei khamah a pindanah lut leh nghalin a phone a khal nghal. Biak tur erawh a nei hran lo. A phone chu hmet thimin a nu nena an khawvel a hriat theih tir ata chu chhui kirin a chhing ta vang vang a. Nikhua a hriat theih tir ata a nu nen chauh an khawsa a nih kha. Midang tumah an chenpui ve lo chu mak a ti thin. Hun a kal deuh a, thil awmzia a hre chho ve ta zel. Ni e, amah chu hmanlai pi leh pu te atanga an lo hmuhsit a an lo hnual chhuat tawh Falak a lo nia. Falak chu hmeichhia in nau a pai a, a pa puh tur ber a hriat loh hi a ni. Pawngsual vang emaw, hmeichhe buan chak lo tak an nih vang emaw, hmeichhe buan chak lo tak an nih vang emaw a Falak hi lo awm a ni deuh mai. Ani erawh a case a dang. Pa a nei a, a nu ngei pawn a pa chu a hai hauh lo. Mahse, a nu mi ina mi awmpui a awm, vanlaia tla an tih ang tur ni bawk kha. A pa chuan chhungpui nu atan aw zawng a lo duh lo va, nawmchen nan mai mai a lo kawp a lo ni. A nu chu Bunghmun khua niin kum 16 a nih kumah a nu leh pa te chu a kum zawn deuh thawhin an boral a ni. Nuṭa pakhat a nei ve a, ani nen chuan a pa nu a pi te inah an khawsa chho a. An khawchak a harsat piah lamah a pate te chhungkuain an mil loh em avangin a u nen chuan an in a nu leh pa te lungah lunghahna hmunah kir lehin a u chuan zu a zuar ta ngawt mai a ni. A pi leh pu te boral hnuah an in chu a pate ten an rawn chuhpui zui a. Mahse document felfai tak a pa khan a lo nei ve hlauh mai a, an chhuhsak thei ta bik lo. Mahse a u zu zuar chuan zu in ching chho ve in nupui tawmkai lo zet a nei ta bawk a. Chu a nupui lah chuan fa pahnih sual zet zet a rawn chhawm bawk si. Tata i nu Pi Zuali tan chuan hremhmun pate a ni ta ngawt mai. A u lah in a thlavang hauh chu sawi lo a ruih sual changin a hnawt chhuak zauh zauh thin bawk si. A nupui lah nu nasa leh pau rau a an chhe bawk si a ni a. Lehkha pawh a zir thei ta lo. A tawi zawngin an thenawmte i A tawi zawngin an thenawmte hian Aizawl lam mi mikhual an nei a. Chu mite chuan Zuali chu mi ina awm a duh chuan an hmuhsak theih tur thu an sawi ta a. Mi ina awma hlawh neih kha a tan a thlanawm zawk a ni mahna. A ute chhungkaw bula inthlahrung leh an mitmei veng reng reng a awm ai chuan tiin chu mite chu a zui ta tawp a. A u phei chuan. I thatchhiat leh hurherh chhuan lam a nih kha. Khawpui a nawm chen i duh a, rawn kir tawh suh, tiin a thlah hial. Zu in a ei chhe nasa bawk a, rei han dam thei tur hmel pawh a pu lo. Chuta karah a u chhuahsan lo thei lova a awmna chhan a rilru natna em em ni bawk chu. An in leh lo chu a u chuan a nupui hmingin a dah hmak tawh a ni. Amah Zuali pawh rawn hmasa eih lovin. Chuti em em a mihring danglam nasa thei chu Zuali pawn a la hre ngai lo. Hmeichhe thil tih theih zia leh mipa tlaw laklawh nep zia a hriat chian phah viau. Aizawlah chuan amah hruaitu leh sawmtu deuh bik Pu Sawma u Pu Khawtina te inah a awm ta a, an hausa viau mai. A awm tirh chuan hah pawh a hah a rei a, kum khat zet a awm ve takah chuan nuam pawh a ti chho ve in a pi leh pu te bakah an fate nen pawh an inpawh ta viau. Misual chhungkua an ni lo na a, hrawn nuam lutuk erawh an ni lem lo. A tuar dai ve a nih ber chu. Kum hnih leh a chanve a awm hnuah a pi nuṭa pathlawi hi an inah chuan a rawn awm ve lai lawk a. A nupui nen an inthen hlim lunglen lai a ni awm e. A hming pawh Thansanga. Thansanga chuan a ngaizawng ta tlat a, Zualin a theihtawp a hnar chung pawn bansan a tum hlek lo. Hmeichhia leh uite tih takah Zuali pawn a lo duh chho ve ta viau va, in khata awm reng ta na nana chu an inveng cheng ta lo nge an che sual ta a. Zuali pawh an vawi thum chet sualnaah chuan a ruak ta lo. Thansang a hrilh chuan ti tla turin a hrilh nghal hmiah. An innei turah lo ngai nghet hmiah kha a nia. A bum chiang ve khawp mai. Tih tlak a duh tak si lovah chuan a pi leh Thansanga te tangkawp chuan a tih tlak loh chuan an ina a awm theih loh tur thu sawiin an vo ta a. Mahse tih tlak tumna a nei chuang lo. Engkim huamin ka pai tawh a ka ti hlum thei lo tih chu a denna a ni. I fapa ah khan min puh hlek suh ang che, i duh leh midang hming i ziak dawn nia, ka fa atan ka duh lo ve, tia Thansanga'n a thlah ni khan a awmna in pawh a chhuahsan ta a. Pawisa tlem azawng a lo inkhawl ve te hmangin Aizawl veng pakhat mawngah in cheng zariat man luahin a fapai mek chu a vahvaihpui ta a ni. Tata i a lo piang a, Zuali hi chai lo hnam niin a nu leh pa a ngaih em em te hming chawiin Ngurtluangpui tiin a fanu hming a phuah a. Mahse a fanu chu falak a ni, a pa in a duh lo miau va, pa a nei lo tihna a ni mai. A fanu a pai laia a retheihna kalkawng hi rapthlak tak a ni. A in luahna bakah thenawm khawveng ten an pui nasa bawk. Mizo nih nawmna a ni mai ang chu. Helai a zinkawng hi chu nakinah thawnthu tawi daih turin kan la chhawp chhuak dawn nia. Ngurtluangpui chu an thenawmte fanu hian a lawm em em mai a, amah tawng fiah lo a lo ni bawk nen. Tluangtluang tia an ko chu lam thiam hek lo. Tata tiin a ko thin a, a rei a tu pawn Tata tiin an ko ta a nih hi. He amah duat em em tu Chhanhimi hi Tata i kum sawm a niin vanduai thlak takin a thisen a cancer a, thlanga hnuah a boral zui ta mai a. Tata i pawh a tap nasa khawp mai. Chutiang chu a hringnun rawn inchanna chu a ni. A nu chu chawhmeh khar chhawng thin a ni a, a zawrh loh niin pickle te siamin a zuar kual thin bawk. Chutiang chuan a fanu hi kum 19 a nih thlengin a chawm sei lian ve thak a ni. Tatai hian college kal ve tawhin BA third semester a zir mek a ni. Kum hnih kal ta khan tuna a pa ni ta. Pu Hruaia hian a nu chu a rawn hel tan a. Eng dang a ni lo. Kum nga liam ta ah khan Pu Hruaia te office canteen ah a nu hi thawk ve in chuta tanga inhre chho thian anga inkawm an ni a. Mahse a rei ta telh telh a, Pu Hruaia nupui sun tawh lungleng khawhar ve bawk si chuan Pi Zuali chu a ngaina chho ta tial tial a, tihian tun dinhmun hi an thleng ta hial chu a nih hi. Pu Hruaia hi panel awm leh nui huah huah thin, tawng hmang thiam tak a ni a, a hmel pawh a chhe lo. A hna bakah an chhungkaw thlah kal zel inrochun hauchakna zar a zo ti mai teh ang, a khawsa thei phian a. A nupui a sun hnuah pawh amah iai lo nula no nalh tak tak leh nuthlawi tlawng awl tak tak pawh a hmu ve ṭun. Mahse, Pi Zuali hian a lung a len ta ber chu a nih hi. Pi Zuali pawn Tatai hi passion ka hrawn tir lovang a lo ti tawh na a. A upa ve zel a, pa uap an mamawh nufa tawlh tawlh si. Tin, a fanu zir leh zelna tur tih a han ngaihtuah a, a la hau tak zel dawn bawk si nen. Tin, Pu Hruaia lah a lo ngaina ve em em tawh bawk a. An in nupa hlen theih dawn te chuan tiin a fanu nena an dinhmun avangin neih a hnial ta lo mai a ni. Gold digger tih a sawi ve theih mai a ni na a, a nih dan a jik tluak hauh lo. Tiang chuan nupa insiamin Pu Hruaia inah an nufa in an lawi lut ta a nih hi. An boruak a tha zel em ang chu maw? Pu Hruaia'n a nu a rawn rim thin lai kha chuan amah zawk hi a lo lai ṭut zel. A nu hian mipa a ngaihsak ngai loh vang te pawh a niang. Mahse a rei a, an innel chho ve zel a. Tunah chuan a nu pasal a pa a lo ni ta. Pu Hruaia nupui hmasa hi internal bleeding vanga boral a ni a. Pu Hruaia pawh hian a tuar viau a ni awm e. An chhungkua hi an hung ang reng a. Pu Hruai te unau hi paruk lai an ni. A naupang lam pahnihte erawh Shillong-ah an awm a, a dang palite chu Aizawl-a inbengbel nghet vek an ni. Pu Hruai hi an unau zinga a upat dan indawtin a pathumna a ni bawk. Tata, Bawihi! A nu aw a hriat rual chuan a meng kawk a, a thu chhuak nghal. A room kawngka chu a va hawng a, a nu chuan, I pa unaute an lo leng a, lo chhuk ve lawk ta che, a ti sap a, a inthlahrun hmel letling. Pi Zuali hian chhungkhat a neih tawh loh avangin a hrana palai tirh pawh awm lem lovin man leh mual an inhlan tawp a, Pi Zuali te inluahna Pu Zahlira'n a man chu a dawng ta ngawt mai a ni. Tin, inneih lawmna pawh awm hran lovin tihian an lut ve rawih bawk. Tul an ti lo tawn ve ve a ni. A u lah kha a thi nge a dam pawh a hre tawh lo. Dik tak chuan a luhlul laklawh a, a ngaihven duh bik lo ve bawk nen. Tihian an reh dun tlawk tlawk tawp mai chu a nih hi. A nu zuiin inhnuaiah a chhuk thla ve hnak hnak a. Tatai hi han sawi leh hram ila, tleirawl tih dawn chuan a lian uaih tawh bawk si. A hmel hmaia a naupanna erawh a la langsar viau tho. Ria lam sang thlirh thlawrh, a fuke engkim sei thlurh mai a ni a. Fit nga leh inchili hi chu Mizo nula ah chuan a hniam lam an ni thei lo hrim hrim. Tatai hming sawi rik apianga sawi tel ngai ve ziah pakhat chu Patil hi a ni awm e. Mahse Patil a ni hauh si lo. Hman deuh tawh a, a nu zem lohna hmang tangkaia model ang a sawi ve theih mai. Diteii, Dirose-i nu ang deuh kha a ni tih ila a sawi fiah theih ber awm e. A hmel tha a, a vunna hi a paw phek reuh a. A sam hi a sei ngai miah lo nain kum hnih liam ta ah khan a nu hian a zuah lui tir ve ta a, a dar a pel vah tawh. Mak deuhin a pian tir atangin a sam hi a buang lam lek lek a pawl a, a dai pawn a dum hlen thei ngai lo. A school luhna an zirtirtute pawn an hrethiam ve mai zel. Hmai tung lam sin lam lek lek a ni a, Pi Zuali a hmelchhe lo bawk a, Tata-i pawn a chhun viau. A hnar ngul a sang vah reuh a. A hmui erawh a chhah viau hran lo. A pan em em lo bawk. A mitmeng hi a ti deuh riai mai a. Thawkhat lai phei kha chuan a rui emaw tiin an hrem ngawt tawh. A nu a sa ve viau. Mahse zirtirtute an pangngai em a, ngaihdam an dil ta vat a. An inrem thei ta hram a nih kha. Mizo tih ang thovin a mitmu erawh a dum chiang viau. Mittlangkawm kan tih ang hi a nei nasa lo ve a, mahse a mitmeng a lian thawkhat a, a mawi viau tho. A hnute hi a nu a chhun a, a lian lo na a, a kawh riau. Amah hian a duh lo thin. Junior bra a hren rei phah viau tak asin. A dul thep zaih hi a thian ten an nawt thin teh e. A mawngbawr erawh chuti falua lian a ni bik lo va, a pian nen a inrem ti mai teh ang. Sawi tawh angin a nu zem lo avangin hmeichhe pahnih pawn an bem vel tawh. A lo hau zek leh nghal a. Elementary a kal lai khan nitin deuh thaw insualpui a nei thin a, a nu pawh a mang a mang ang hman viau. A kawlh em em pawh a ni lo, mahse kut thlawn a ba duh ngai lo hi a buaithlakna a ni. A insual zin tawh avangin insual lah chu a thiam rauh zek bawk si. High school a kal lai atangin insual pawh a bansan ve ta tial tial a. Han inrik rap deuh rap rap chang erawh a la nei zauh thin. A nu hian siam a tum bawk a, a hrem pawh a hrem nasa. A pa te lam hi pawisak nei vak lo, tharum thawhna lam ngaina ang reng tak an nih avangin an ze tha lo a chhawm ve a ni mahna le. A nu te chu a tet lai pawh a tumah sual eih lo kha a nia. Chutiang mizia leh nungchang a nei chungin a nei chungin zirna lamah erawh a rual pawl tawk a ni ve zel a. Lehkha zir a that che em zawk a. Sport a tui a, volleyball leh football ah chuan loh theih lova a hming lam a ni thin. A nu pawn a kalna tur a niang tiin a tuipui ve viau. Graduate phawt se a kalna tur lama kal tir pawh a tum rilru ve hle a ni. Hetiang mi hi kan tata i chu a nih miau avangin Ngaihzawng lamah chuan sawi tur chhe te pawh a la nei ve lo. Star a nei ngai lo va, mipa hi mipa an nih angin a en ngai lo nge, a thian kawm nghal hmiah hmiah zel. Chutih rualin mak deuh chu romantic movie erawh a en duh ve thei zek. Pa viau e ti lo chuan sazu note a hla va, tui a hleuh thiam lo bawk. A bak chu thla bar khawpa hlauh a nei meuh lo. A pa chhungte chu an lo thu thap mai a, an la kim lo mah mah zawk. Tata-i tan erawh an tam mah mah a ni. An hmel a hmuh erawh an hmel hmuh erawh a nuamin an lo welcome hle tih a lang. A pa atangin misual tak an nih kha a ring lo ve hrim hrim. Pu Hruaite unau zinga upa ber chu Pu Thianghlima a ni a, Zarkawta a nupui leh a fate pali nen an khawsa a. Chumi chhang chiah Pi Dingliani chuan pasal a chun ve tawh a, Zarkawtah tho a fate pahnih nen an khawsa bawk. Officer a ni bawk a, hmeichhia e ti lo chuan an nei nung phian. Pu Hruaia chhang chiah Pu Lawma pawh Chanmaria a nupui leh fate pathum nen an khawsa a. Chumi naute erawh sawi tawh ang khan Shillong-ah an awm thung. A pa chuan an hming a sawi diat diat a, Pu Thianga nupui Pi Zamtei chu a nel awm zual bik hle. Pi Dingi erawh Tata i nel theih chi a ni vak lo. A zahawm mah mah nge a inhmuam up zawk ni? A pawh har ngawtin amah pawn a ring. Mahse nusual chu a ni hran lovang. Amah ang rual te pawh an awm ve tho va, a cousin te an ni tawh dawn a nih hmel. Pu Lawma nupui Pi Manu-i chuan, Tata-i chu a hming hi ka hre tawh tlat, volleyball i khel thin tiraw? a lo ti vat a, Tata-i a lawm ru ve viau. Umm, khel ve thin, a ti sap a. I thiam ka ti lutuk, ka en ziah alawm, a ti hlut. Chu chuan an boruak pawh a ti zangkhai ta deuh. Kawngka pui chu a ri rak a, an hawi thap. Nui hukin, Ka tlai lovin ka hria, mo thar lawmna party chu a va boring hmel ve, a rawn ti thum chhak. Tu dang ni lovin Pi Dingliani fapa duat sual, Christopher Zolianzuala ngei a ni. Tlangval sanghet tlet tlawt, fit ruk a sang, inphut mawi tak, han en reng reng pawha Sunday School kai kim lawm man dawng khat ve tak tih hriat zet tih hriat zet a ni a. A samkir lek lek chu a chhipah a bawk vah a. A khabe hmul avang chuan a kum aiin a lang upa bawk. Hmaitung lam mitmeng lian kelkawl, mithmul dum leh buk ang reng fa a ni a. A mit vei lam hnuai chiah a khua vang chhinchhiah awm kalh chuan a hmel chhinchhiah a ti awlsam ang reng. T-shirt dum a taksa nena fit thlap leh blue jeans fit lutuk lo a ha a. Jelly leather dum a rawn bun chawt a, mahse a inhmeh phian bawk si. A nuin Bawihpuia tia a koh ngat. Chris-a hi Rinpuia aiin kum khatin a upa. A rawn luh dan thawveng vel lutuk chu Tata-in a mil lo lek lek. Bakah a chapo hmel a ti. Tata-i mihring huat ber chu mi chapo an ni. Chu pa lah chuan an lo melh thap chu ngai pawimawh lo zetin, Ka tui a hal lutuk tih leh choka lam pan a rual zui. A pa chuan, Kha kha, i ni ding i fapa upa zawk Chris-a a nih kha. A nau Dadina erawh Shillong-ah a pute bulah lehkha zirin a awm a, a lo ti ta vat a. A bu nghat ringawt. Mafeli bakah Pu Thianga leh Pu Lawma fate chuan thingpui an lum a. Tata-i chuan han puih loh kha nuam ti hek lo. Choka ah chuan a va phei ve ta a. Pu Thianga fanu naupang ber Aziri chuan lo thu ve rawh a lo ti var. An fel hlawm viau. Mafeli phei chu a pa fa a ni bawk a, a ngaihsak tha viauin a hria. Thingpui an thlit laiin Chrisa leh Rinpuia te hi an rawn phei ve a. Bro, i nau thar chu a va zah zum hmel ve tih pahin a rawn melh nghal chat. Tata, hei Chrisa aw, ka cousin zing a fel ber. Rinpuia'n a tih lai chuan midang ho chu an lo nui huk. Chu chuan Chrisa mizia tur awm chu a rawn hril vek mai. Aw le, Tatai chuan a ti ringawt a. Chrisa chu melh pawh a melh lem lo. A rawn luh tirh khan a lo en chik tawh tho bawk a. Nang hi ka hria che, ngur tluangpui i ni em? Chrisa aw chu duh aiin a ring. Ni e, a ti sap a. Wow, hmeichhe kawlh lutuk hi ka ngaina eih lo, Chrisa'n a tih chuan mak ti fe in an lo en ha a. A heh liak zauhin, Ka sawi awmzia chu i kawlh viau tiraw? Rosie i hria ang chu. I ban a ban rek i herh tliah sak kha, Chrisa chuan a ti ta mai a. Tata-i pawh a meng deuh kawk. Midang lah chuan hriatchian chak hmel fe hian an lo thlir a. Ka hria in ka hria, Tatai chuan a ti leh tawp. Chrisa chu a nui sawng a, Ka ex a nih kha, a la ti zui. Tatai lah Chrisa ang bawka second thought hmang hman lo a lo ni bawk nen. A lerh lerh nen a lo ti hlak a. Midang chu an lo nui ta rah rah. Tatai chuan a sawi dik thawkhat a ni ngei ang. Nih lawk ti nge Rosie kha khati khan i ti? Chrisa chuan thuneih hmel zet hian a ti leh a. Tata-i chuan chiang zet a melhin, Ka pawi a sawi alawm, a ti hmak. A mitthlain Rosie nen an intihbuai lai kha a hmu nghal a. Ni e, volleyball tournament an neih laia thil thleng a nih nghe nghe kha. Rosie te lam khan an hneh lo tlawm la kha an bei ta chiam a. Tawngkam feiki bar nen an rawn chhun deuh sek hlawm a nih kha. A tirah a ngai haw bik lo, mahse Rosie khan, Falak a nih chu, a awmzia chu a nu chu tlang sum an tih ang hi, tiin a nui har har a. Tawngka ah mi bei ve thiam lem lo Tata-i chuan chet a la ta phat. Rosie hmaah va dingin, Ding rawh, a ti that a. Hlauh loh hmel leh intivei zeta a rawn ding chu hnai taka melhin, Ka nu chungchang kha han sawi leh teh, a ti dam thlap. A ni, Rosie lah miin an thlir thup an thlir thup tawh tlawm anga lan hreh bawk si chuan nuih sawng pahin I nu chuan fa lak a pai a, tlangsum a pa ber puh tur pawh hre lo a ni tihna a ni mai, a ti sak sak a. A ban vai lai chu Tata in lo man sakin a ban rekah a hmer chat a. Sorry, a na dawn a nia tih leh herh rik rawp a rual a. Rosie a rak thawt, chu zawng chu a zo der. Rosie te lamin eng thu hla mah an nei zui ngam hek lo, an dik lo miau va. Thingpui an va sem chung chuan Chrisa bawk chuan, I nu i chhun vak lo, a ti leh sup a. Ti el a rawng a kai hran lo. A chhang lem lo a. A pa chhungte chu an leng rei ti, mut a chak. A khawvel thar chu a hmang chho ve ta naw naw a, a la sar hu bawk a, harsatna a tawk lem lo. A pa a fel bakah a unaute chu an polite in Mafeli nen phei chuan an inkawm thei phian. An titi erawh zepnak emaw a inpersan thei ang reng. Mafeli chu sawi tawh angin a nu zem mai si. Lehkhabu chhiar a ngaihnain love story hian a lung a len tak meuh. Phone tel lovin a awm thei meuh lo bawk. Tata erawh phone hi mut hmunah hla emaw pasal tha thawnthu ngaihthlak nan bak a hranpa han khawih vak a nei ngai meuh lo. A Facebook profile picture pawh kum thum a hmanna a ni tawh. WhatsApp ni se news group pakhat a awmin Arsual Huai group tih loh chu sport lam sawina group vek. A mizia la bel chiang vak lo te hian an star thin si. An rawn bem ve leh chawt zel a. A ni lah in chhan dan hre hek lo, a ngawihsan tawp zel. An be zui ngai meuh lo. A nu pawh a hlimin a hmel hmuh a nuam thei viau. A pa chu koh mai harsa a ti thin. A fela a laka a that tehlul nen pa tih thu hi a hmang khat ve bawk em a tin ni. College a kal nitin a, Mafeli hian scooty a nei a, an college inang lo mah se Mafeli hian an college thleng a phur ve thin. A pa in kum thar lamah scooty lei chak a tum ve kha. Nei ve lo mah se khalh erawh a hnehchawh viau. A thian tha ber JJ a ni a, a hmeichhe thian Mimi leh Rotei te bakah. Mipa lamah nuna te Sawmte te ho nen an inzui nitin ve thin. Inter Village Football Tournament pawh huaihawt a ni chho tan a. Tata-i pawn tel ve a tum ruh viau. An vengah kha chuan amah pawh insawi ngai lo khawpin an hruaituten an rawn hrilh var zel thin a. Tunah an awmna an sawn ta si, tu vak mah hriat a la nei bawk si lo. A rilru a hah ve deuh. A pa in an veng Local Council te lo beng var vatin an veng aiawha khel ve turin an rawn ngen ta a, a pawm chiang khawp mai. Rinpuia pawh a mipa lamah a khel ve dawn nghe nghe. Chuvang chuan class ban veleh an pahnihin practice turin an kal nghal thin. An innel phah zualin an inkawm ngeih phah ta viau. Rinpuia chu Chris-a anga sang a ni lo na a, sa tha ve pangngai tak, tuan rang zet leh fit zet mai a ni. A hmel pawh a tha. Bialnu nghet a nei thung a, kum li lai an inzui tawh. Chris-a angin a ngeiawm ve lo va, a tawngkam engkim a polite in dawnsawn a nuam thei viau. Tata-i pawn a ngainat chhan a ni. Tlai khat an practice haw ina an lut chu Chris-a leh an cousin tho Pu Lawma fapa Amte te an lo awm a. An luh rual rualin Zan in kha aw, in theihnghilh ka hlau va, ka buk vek tawh a nia, Amtea chuan a lo ti var a. Ani pawh hi hmelfai veng veng nel awm zet mai a ni. Rinpuia chuan, Ni dawn tak, Tata i lo kal ve peih ang tiraw, Amte birthday a nia kan lawm dawn, a ti nghal a. Tata i phurna lam a ni lem lo nain, A tha lawm, a ti ve mai a. Amtea a zah vang a ni pakhat. Nia, i rawn tel ve nge nge a ngai aw, chung vel chu kan rawn hrilh zuai che u, Amtea'n a ti mawlh mawlh a. Chris-a erawh chuan Tatai hlir a lo melh. A taksa engkim chu a melh chhuak vek. Tatai pawn a hai bik lo, a ngei viau reng a. Han khak kha a hreh deuh si a ni. Inchungah a chhohsan ta ngawt a. Zanriah eikham atangin Mafeli a buai nghal, a thawmhnaw hak tur chungchangah. Tata erawh chuan chhuan lam siam mai a rilruk deuh. Mahse Rinpuia leh Mafeli ten an rawn luh chilh a, an rawn sawm char char. An unau ho bak an ni dawn lo an tih avangin tel ve mai pawi a ti ta bik lo va. Mafeli tih anga kawrfual chhing tiu teu hak erawh a tum lo bur. An ti lui bik lo. A dress code ngai tein t-shirt chungah kamis hain jeans kekawr a ha leh tawp. A sam chu mar zetin a phiar ve thung. Rinpuia karin an kal a, an party na hmun chu a hla tep. An va thlen chuan an lo ri laih laih tawh a. Amtea leh a bialnu Mamawii te pawh an nalh tak zet. Tata-i chu hetiang party tih vela a vawikhat kal ve na a nih avangin a bo ang reng. A cousin hmeichhe ho nen an awmkhawm ve tak na a, a mal riauin a inhria. An titi duh zawng a danglam si, a changkang thei bawk si. Star an sawi reng bawk a, a ning deuh thin. A thu ngawi rana theitui te chu a han in ve leh ngawt zel bawk. A hnu rei vak lova Amtea'n thu tlemte sawiin a piancham lawmpui tura lo kal te chungah lawmthu sawi lehin nuam taka hun hmang turin a chah bawk. Party an ṭan tak tak ta. Tatai tan chuan an inawm chho ṭan ti mai ang. Lam an han thai chho va. Calvary dance tak ngial pawha la lam ngai eih lo Tatai tih ang tan chuan mi lam chu nghawng nghawng chu a nuihzat thlak let ling awm e. Awm pawh a awm rei peih ta lo reng a. A nawmna thlang lawka inte fel ren rawnah chuan intiharh turin a chhuk thla ta a. A eng pap na a, a reh viau. Kawngka chu a inkalh lo bawk a, a lut ta a. A te fel at a, a thianghlim hle bawk. A phone a rik avangin a lek chhuak vat a, tukverh inhawng sa a dah pahin a be ta a. A rawn betu chu tu dang ni lovin JJ-a a ni. Khawngei awm a rawn tih chuan a sawi a, JJ nui huk chu a hre nghal. Chu a changkang hlawm riau ang a, i inem a rawn ti nghal a. JJ chuan zu chungchang a rawn sawi tih a hrethiam nghal mai. No khat chu ka ina eng a ni lo a ti ve mai a. A test kha hre vek ta che a la rawn ti zui. Je, kei chu zu in hi ka duh tawh lo ka sawi tawh kha a ti hluai a. Umm, nia nia ka hria, mahse kan bulah chuan i in ang. Nang ber i ruih loh chuan a famkim lo a rawn tih chuan Tata-i pawh a nui ringawt. Dik tak chuan tunlai khawvela hmeichhia pawh zu han in ve thei mai hi an tam tawh a. Mipa thenkhat anga a na zawnga in erawh an ni bik lem lo. Chung zingah chuan Tata-i pawh a tel ve chiang. College a kal tirh khan a in chho ve tan a. Thla khatah vawi vel chu a in ve thin ang. Chu pawh eng emaw programme a awm deuh chauhin. Tin, a in tam ngai lo bawk. A dose a hniam ang reng a. No khat lekah pawh a ni deuh chha thei zel. A thiante tih hmuh mah ni se, a thiante a mawhpuh duh ngai lo. A duhthlanna kha a tel miau va. A nu phei chuan a in ru ve thin tih a hre lo hul hual. Hetia chhungkaw pangngai tak nia a hriat ina an awm tak hnu chuan intawh loh hmak a tum ve a ni. Mahse zan inah kha chuan a zahzumna tibo ve hlek turin whisky chu a lem ve hram a nih kha. A rilru a tluan em avang hian hetia a han lem ve zauh zauh pawh hi thil sual tihah a inngai lem lo. In ve dangte pawh a hmuh pangngai loh phah lem lo bawk. JJ chuan a bialnu nena an buaina a rawn ser leh nghek a, an hnem vel kha thiam leh pek hek lo a ngaithla tawp ringawt. An dah hnuah tukverh a dak vauh vauh chung chuan thil ho deuh deuh a ngaihtuah a, nia a ho tak zet. Bialpa nei ve ta ila infawh hunah ka mai mitchhing ang nge ka meng ang tih vel mai mai a ni. Amah pawh a nui tha mai. Ka ring reng a, a hnung lam atanga rawn titu lam chu hawiin a inher vat. Chris-a chu mitmeng ti deuh riai hian a lo ding khawng lah a, a rawn melh run bawk. Tata i tawng hma chuan i lo chhiat em em hran loh hi a la ti zui. Tata i chuan rum zet a melhin i chhe ve thung alawm a ti nghat. Chris-a lah chu a nui hawk hawk mai si, a ngaihawm miah lo tih a lang reng. Hmeichhia ni ve atan i it awm tep, Elchen lungkai zet hian a ti a. I chhia, a ti ringawt. Ka tha, min en chiang la ka hmel tha tih leh rawn hnai a rual a. Tata i a che sawn zauh. A hlau pawh a ni lo, a ngei ve hrim hrim a ni ber. Kal mai tuma kawngka lam a pan tur chu a banah a rawn vuan chut. Hey! a ti vin thak a, a kawlh leh hra tawh. Ka pawng sual dawn lo che, chutianga it awm i ni lo bawk a, ngeiawm zeta a tih chuan Tata-in, Min thlah vat rawh, a lo ti tuar. Ka nau thar hi a pa til miah lo tih leh na zeta a lama hnawh hnai a rual a. Tata i lah lo inring hek suh, Chris-a awmah a va bei deuh thlawp a. Mahse a rang a rangin a inla hrang vat. A kut chu theihtawp a thingin Chris-a vawn vawnna chu a thing thla thei hram. Chhoh melh vah chungin, Ka u pawh i ni lo, a ti vin thak. A nui hawk a, a biang vei lama biang chum te reuh te chu a khuar kek mai. A inhmeh lo letling, amah a pa hrak si a. Rosie ai khan i chhe lo daih zawk, mahse hmeichhia ni rawh, a tha em? Chris-a tawngkam tin te chu a ten em em thil an ni. Mipa in hmeichhia anga an en hian a awm a nawm loh bakah a thin a rim hlur zel. I tan chuan hmeichhia ka ni duh lo tih leh chelh zui hman lova tlan chhuah a rual a. Chris-a chuan thlir zui pahin kan en ang chu thinlung zawng i nei ve em em ang a ti zawi sup a. A unaute lah chuan hawn an rawt har zek. Dar sawmah pawh an la lam tui bakah Mafeli phei chu a hmu zo tawh lo. A kawp te te in an kal hrang thliah thliah hlawm a. Rinpuia erawh a bialnu Ruati a hruai ve loh avangin Chris-a te nen an thukhawm a, an titi ve nasa mai. An lem hlek hlek pah bawk a, an titi a nuam chho a nuam chho tan dawn chauh. Tatai haw chak haw thei bawk si lo ninawm ti lutuk chuan zu um pakhat chu la in na vah a thle chhuak sawk sawk a, a tlak nghal pup mai. A pum rawn sa ham ham chuan a inrin tawk ve na te a rawn ti pung sauh va. A che vel pawh a zangkhai ta sawt. Mipa, amah aia tlem a sang hlek tur hmel phei chu chhe fahran lo hian a rawn bel bul ve ta chawt a, a hming pawh fak a. Kulikawnah sawn kan awm a ti a bul tanin a hnu lamah ka pa te office ah ka kal a chuti khati ka nu dawr ka nghahsak a, chumi zat chu ka hralh ve tih vel a sawi tak duahah chuan Tata-i chuan a mit a khap fak fak ringawt tawh. A chang leh a thaw hawk thin. Faka chu a hne, a ning hluah hluah. Chutiang em em a mipa insawi thei chu a la kawm ngai lo va. Chris-a ai pawn ngei awm a ti. Faka chuan a pawi a sawi hauh si lo. Hmeichhia a nih ve miau avangin mipa insawi thei chu a ten ve tihna a ni mai. A ham bai bai laiin a hnung lam atang hian mipa bula ham bui bui te chu a a rawn ti dut a. Christopher-a leh bawk a hawi let vat a, mahse a lo kalsawn leh tawh. Faka chu kalsawn daih dan tur a ngaihtuah ngat ngat a, a hre mai bawk si lo. Mahse Chris-a kha zu no keng chungin a rawn phei leh a. Lalfak chaw Amtea ten an Amtea ten an ko che a rawn ti ta hlauh va, Tata-i a thaw huai mai. Rawn melh zauhin, Min bat a, a ti sup a. Engvang chuan maw? a lo ti vat. I hriat zawh chiah kha a ti ringawt a. Tata-i pawn a sawi awmzia chu a hrethiam ve reng. Hawn i duh tawh em? a rawn tih chuan rang fahran hian aw a ti vat a. Haw ila a rawn tih tak si ah chuan Mafeli te ka hawn san daih chuan a ti sep a. An haw lawkin ka ring lo a ti. Rinpuia hian hawn a duh ve tawh tho ka ring tih leh Rinpuia lam va hawi a rual a. An la ti ti tui ang reng. Ani nen chuan ni lo ve, Chris-a aw thawp sup avang chuan a meng deuh kawk a. Maw? a ti hluai. A thusawi a hriat loh vang ni lovin a sawi awmzia a hriat loh vang zawk a ni. Engmah hawh ka thlah ang che, ka haw dawn alawm, a ti zangkhai vah a. He pa nen kher a hawn dun chu a hreh deuh, a nghalin a chim awm si. Mahse Rinpuia te a tih lai mekin Zankhua awm i duh em ni? a lo ti nghut a, a zui ta nge nge. Hawna mut hahdam a thlahlel tawh em a ni. Rinpuia te bul an va thlen chuan Chris-a chuan, Kan hawnsan mai ang che u, hei ka zan thar hi a nuam sam lo va a ti thur thur a. Rinpuia chuan ngaihthat loh hmel fe hian, Maw, Tata engtin ngei awm? a ti hluai. Hamhaih ru deuh hian, Ah, ka tha reng, ka haw chak tawh a, a lo ti bah nak a. Pu Thianga fapa Zuitea chuan meng rulh rulh chungin, Han haw ru, kan nauva pawh kha a kim lo a nih pek kha. Sangtei tel ve lohna hmun zawng hmun khawhar chi ti a ni, a lo ti lung lung. A rui deuh bawk nen a meng phawt a, a tawng pawh a sehchilh nawk nawk. Chrisa chuan za lo fe a nui chungin, Awm mai mai teh, ka lang tih leh Tatai en a rual a, an kal chu a ni mai. Chrisa chuan car kawngkhar a hawn sak thlap. Tatai a ner nawk thung. Hetiang inlak romantic vel hi a tan chuan thil zahthlak a ni. Chak vak loin car chu a khalh a. Rosie kha a tha zel maw? Tatai zawk chuan a ti ve sap a, ngawih dun tlawk tlawk chu nuam a ti chiah bik lo a ni. A that ka beisei tih chauhin a chhang. Sawi leh mai tur a hre si lo, a ngawi ta reng a. Chris-a lah a ngawi run bawk si. Khaw lo awm hmasa ber luh hma deuh kawng zau lai takah chuan thil mak deuh an tawng ta a. Chris-a pawh a ding chawt mai, eng dang a ni lo. Kawng chhak awih vak lo atang chuan an va thlen phei hma siin mihring ni ngei a lang hi kawngah chuan rawn tlan tlangin kawng thlangah chuan a tlan thla puat nia. Tata-i chuan phawk hra hian, Tunge kha kha? a ti halh a. Hmalam melh run chungin, Ka hre hauh lo mai, Chris-a pawh chuan a ti ve nghut. Mihring a nih kha, Tatai bawk chuan a ti a. Chris-a erawh ngawi rengin a chhuk a, kawng thlang lam chu a zuk thlir vung vung. Tatai pawh chu a chhuk ve vat a. A thut rei deuh vang bakah a zu in vang kha ni maw a pai khet khet. Chris-a bulah chuan va dingin a zuk thlir ve a. Tumah leh engmah hmuh tur a awm lo. Eng sawi set set lovin Chris-a chuan a bula lung chu chharin a vawm ta mai a. Eng thawm mah an hre zui ta chuang lo. Mak ti fe hian an inmelh a, a mak hle mai an ti rual thawt. Car a an thut leh hnuah Chris-a chuan cigarette phawrhin ka zu dawn asin tiin a rawn khawmawi ve a, a lo buk khum nghat. An thil hmuh khan a rilru a luah tlat a ni, a mak em mai. Ramhuai tihna em ni ang? Ramhuai la tawng lo ve ve an ni a, an rawn tlak loh dun viau vang. Mahse an pahnih ngeia an hmuh a nih avangin kha thil kha a lem chu a ni lo tih erawh a lang. Khawchhung an lut a, ramhuai a niang an ti rual leh thawt. An inmelh a, an nui dun ve ta tawp a. An ngaihtuahna a lo inang lutuk chu mak an ti ru zawk. I hlau em? Chris-a chuan a ti a. Hlauh ngaihna pawh ka hre lo, a lo ti chap. Pa takin aw bro, Chris-a'n a tih chuan Tata-i chuan melh nghekin, Hmela! a ti hlar a. Ka sawi chual emaw ka inti hman alawm le, ngeiawm zet hian a ti leh zat. Tata-i chuan i ninawm a ti ta tawp. A tir an bul tan dan a fuh lo laklawh a, eng emaw hlekah an inbak kaih zel mai. Ka zen chu an ni ve bawk sia. Tata-i te in an thleng a, dar 12 a ri tep. Kha thil kha i khum hnuaiah a lo mu lovang tih a sawi theih miah lo ania aw, Chris-a'n a tih chuan Ngawi hmak rawh, Tata in a ti fiak thak. Chris-a a nui hak hak. Mangtha pawhin mangtha lovin an inkalsan ta tawp. A va ho e aw. A pindana a luh chuan light a on hmasa ber. Engamah hmain a khum hnuai chu a va bih duk duk a, a ruak. Hmel a mai mai chu a ti sap a. Chhunzawm zel tur.